kum sangkhas kwa somnga pali vela US Marshal pani te di le sakte chu Shutter Island pantura tir ania chu mun chu ril rolama har san nei te da khom na hospital omna ani thon thu danglam le ril ru khoi tak mai ni in Shutter Island chu ngai thla chun zamang hiang a mun an thlen ma chuan in van boruak chu aron nim rui maya tuifi let lim di ai mai te po chu arap om let ling hle ani Island chu si paile security guard ten uluk takin an vil ranga tan chuak an om le om lo thek topin an vil uluk em ani an kalsan ber chu Rachel Solando arumain khar nam tlat chungin abova anu ma mu ani lova akhuang cher bo dai mai ni te di le chak te chuan in chu an chui chiang don ani te di le chak te chu security guard te chuan uluk tak mai in poin khoi lo turin an lo check ve boka chuti taka ulukan lo check chu te di chuan in angai dan ani chi lova amai ro chu eng ma soi lem lo hospital compound chu an luta a zon te zo turin anim pm ti in amun chu anen kual ani chu hmuna an lo in an kol dan chu mak an ting hal hle maya nima sela doctor le nurse te an ma tho dan en chuanin an che fel hle ti a hria thaya ba se chu ho chu te dia mirin zong ani te chiam lo a ril ruat thilo oma sa chu he mun hian thuru ka nei ani ti chu ania investigation an han ti tan chuanin hil mak tak mai a mongal der patient te chu hlo thom na in an khat ni in a hria mi tu po mai chu zona an zo rengin tu main an chang thangam reng lo maya doctor ta ngei po chuanin an zo dik takin an chang thadu tlat lo thu an thup tlat awang chuanin te dia ngai tuan chu ati boi hle maya an mani rin na po chu an nei lo ngal der ani te dia chuan thil hriat chian tumin hospital hroi tu te chu han be ma se a beis yang chan na a mu chuang lova te di hi du pui sun to ani a anu pui chu Dolores ani amu manga chuanin anu pui vorol to chuanin alo tlo thina anu pui chu he mun lom zia le thuruk tam zia chu a hril fo thina chung thil te wang chuan te dia ngai tu na chu boi thin hle he mun a thuruk om chu a ngai zual zela thu dik chu angai tu na angai dong lo ni ti re a resi lo te di le chak chuan Rachel Solando chu an zong chun zom zela ma se doctor te chuanin an zo la thu dik takin an chang thadu tlat lowa te di te chuanin a hmuna thok te chu an ring lo ta tel ani te di chuanin hospital dam lo pakhatina lekha apek tlan ro tin ziak chu angai tua chuaka angai tu la ti buai zual tu ani ba ka arin lo na ti zual tu ani a ni ma sela ana thul tir tu ero ani lo te di chuanin hospital pindan sang te chu a en chuak veka building pakhat watsi an ti chu milom zual bik te dana ani awangin lu ve an phal saklova veng tu te po chuanin adong zong ain an veng uluk bik ani te dia chuanin amanga anu pui thita chu a puthina anu pui chuanin nasa taka lo fuin he mun hi mun lo om tak ania chu san turin alo ti thina ne he mun hian thuruk rap thak tak mai na ya he mun a hian om lova chuak turin amu manga chuanin alo hriat tir thina chu thil chu te dia ril ru ti buai zual tu ani zan khat chu le tuifi re ta tang chuanin thlipui na tak mai aron tle a electric athim ta mak mai hospital pumpui chu athim veka doctor le veng tu te chuanin athim veka wang chuanin patient te an tlan chu an hlau hle maya eng ma amu chian thei bok si lo chu te dia tan chuanin hun rem chang thatak mai ani a watsia lu an phal lo na hmuna chuanin lu na hun tha ani patient tam takan oma an zinga pakhat chuanin te dia chu alo hrenal maya rei tak alo nga thu asai hial ani chu mi chuanin imison hi imuto don lova irin ang hi adik lo 5 vekani ti na lo sila te dia ril ru ti boys wal tu ani le ta
te dia chuanin anu pui thi to ina athu soi le akal masaka athil ton te kha angai tu arenga amanga le angai tu na anu pui mel chu a mureng thin ani thu dik zong chuak turin anu pui chuanin a fui reng thin te dia le a thian pa chuan hospital hian Rachel bon chung chang chau ni lo thuruk dang in thup na satak mai a omani ti chu an ring hlel tola rin hlel nei phot chu an thuthluk na ani ta ni thu tak an zon na konga hianin an nun na tan po a hlom thei ani ti po chu an hretel towa ma se ban sa ni ro chu an tum pha chuang lo te dia chuan thu tak a zon chuat a konga chuanin hun sang sang a tlo kuala doctor le hospital ho tu te chuan thupoi mo tak mai an thup tlat ani ti chu a ring hlel tola thlipui a lo re fel nu chuanin te dia chuan hospital pon lam an ram ripel chuanin lungpui khokrak tak tak omna hun te chu awatlo kuala chu hmuna chuanin mi pakhat awa hmuta chu mi chuanin hospital hian mihring an ankle te hi experiment atan an hmang thin ani ti chu alo hrila mihring chunga an hriat na le danglam na le rilru ti boina damdoi an hmang ani ti a soya te di chuanin athu soi chu arin zong tak mai ani a chutiang ani si chuanin chu hmuna thok zong zong te po chu rin ngam lo vek an ni in a hreta a chu nu thu soi chu arin zong tak ani chuti chuan a hna chu a chhun zom zela ma se chaka a thian pa po chu a bo vele ta tlat mai a omna chin reng a hreta lova a zon na sat po le a beidon na ti zual tu mai ani chaka a ming tak ngel po chu tu man an lo hreto lo doctor te ngei po chuanin chakati marshal isoi hi kan la hmungai lo an ti ta tlat mai tu thu zat chuan te diril ru ati boi kher maya alom lo na ati zuala mi tu ma rin tur anom lova ama ring tu po anom lo ani ti hi ni a hriat chu tak chu ti chuan le te ti chuan island thuruk zong zong hailang turin rin helna atilian ta hle maya arin hel lai ber lighthouse lam chu panatum ta a hriat lo chhana zong zong chu lighthouse atangin hriat hei vek a in bai saya akal kong chu a hlom hle maya ma se dunna chan po huamin thu tak hriat da tur chuanin thei topin chu kong chu a zota a lighthouse chu harsa takin a thleng thei ta ma se bai sayang eng ma awa mulo sipai veng tu emo laboratory emo eng ma abai sayang awa mulova ma se alo ral muang viau loisi doctor chuanin hlau thong lo turin alo hrila doctor chuan ithil zon hi kan hrilang che alo tia ma se te di chuanin doctor thu soi chu oisak atum lo bur hospital hian an buma damdoin an hrai to ni in angai thlat ane ma se doctor chuan thumak tak mai a soita a ming chu Teddy Daniels nilovin Andrew Ladies ani ti a soita a tira chon te ti a chuanin a pom theilo na samai ma se doctor chuan a soi zela a hun kal to te chu hrilin anupui a chung ko chanchin te an soita ka chon te di a chuanin chung chu a hria sa thil te ani boxi doctor chon te di investigation Rachel Shalando chanchin zong zong te po chu experiment nilovin doctor ten aril ru adam thaya tura an siam vek ani thu a hrilta a te di chu aril ru a buai zual ta hle mai ril ru buai chu alo ni reng zo kem ni a hriat to zong zong le a mi thla a thil mu thin te chu thudik nge a suang to na mai ti po chu a hre thiam ta lo hun rei vak lova chuanin a thil hriat to then khat te chu alo langa a hmalam hun angai tu na te pom harsa ati kher mai lighthouse chunga doctor te tu soi chu alo fia zual ta a te di Daniels tia an ko hriat chu ani lova a hming tak chu Andrew Ladies alo ni alo lang chiang ta doctor chot Andrew hian rilru boina na satak mai nain
a hriat na a him thei nan te di marshal pakhat anga a in hriat na anei ani ti chu a soi chuaka chu wang chuan Rachel Sholando zonga a investigation ti po chu a ril rum mai ani thu a hrilta a Andrew chuan a hun kal to chu a ngai tua chuaka anupui Dolores chuanin ril ru boina nein a fa te pathum a ti hluma chumi awang chuan a ril runa le lungai na awang anupui chu a kap lungta a chu tiang thil rap thlak tak mai a ton hnu chuan Andrew chuanin ani na lovin a hriat na chuan anun tak tak chu kalsanin Marshal te di Daniels angin a suang to na chu atak angin anun pui ta thena ni Doctor te chuanin Andrew chu adam theinan experiment hun ber chu an ti ta a ril ru chuan thutak apom thei to le to lo anen thin ta a Andrew chuanin thutak zong chu a hrele thei ta vek mai ti an mu chuaka Doctor te po chuanin plot linga anin ngai ta ma se zi ngalo nia te dia chu chakanen thu an soi du na mi tha ni reng chunga thi nge mi sual ni chunga nun zo na an loin zo ta chu thu chuan doctor te ril ru ti dang lamin Andrew hian thu tak hre chungin anun pa nga ya le hi angam hlol lo ani ti hi an thu thluk na ni doctor te chuanin a ril ru na sa zo ka zir chiang le turin an hruai le ta a Andrew hianin thu tak hre reng chungin ati deraniam he zo na hi I chana tan ka dai he thon thu hianin atum chu ril runat na sual hreom na ngai dam na le ril ruina thutak apom thei lo huna eng angin nge in hum him na mi in an lo thlan thin ti chu alo lang ani psychological thriller ro pui berzinga me tian soi thin Shutter Island ngai chu he movie hian ni e